tuna hianin hei Sairang rail station tura kan awm mek a hei hei tam khawp mai hei Mizoram chhung ani Mizoram chhung vek ani tam em mai ni tiang anga dang lawa i thei om hi chu fu thot lawa cái này nó forma ya ini halak si an ya mani kusun tin nge yang mo number này là cái gì number mấy ni number này ông sun la hi yang tehini ya malak na sini